pastor chona in larna then nga na ni tin thlem na voi khat chu tuibel lian pui mai hi alo langa chuta chuan pangpar chu hi nga khat lung maya khoi rol hian an tlan mum maya achang chuan alo phai roi thina sor kha in aum le thina kha in rama thlem na in to dan tur ani kha pangpar zu kha mihring ania khoi kha thlem tu damlai khoi ani kha finna khwain ala tlanang chewa ropui changna khwai kaisan changna khwai le hausak changna khwain ala tlanang cheu atia tuna hian dana finna in tuibel a chel ringa chumia chuan in sor khat le zelang cheu then khatta chu an par zu an tlan zawanga bel ruak an laniang atilea chuti huna in ram khosa dan tur chu luipui kamadinga dang ro sia in na chang khrasi lo chothleng bola thua ei na chang khrasi lo ang in laniang eng ain timin abomang chowa in ramin lalmaka angayanga alung aleng em anga mitnaute kapek te chawin an mufiat theyang atia nitin man somna ni khachu kan rama hian bible hi kongdal run hian kan mai torang hian alo uma kan ram hi a chin alo ni a bible nei tu chuan lei atang hian mihring a han ko choka mi pali an ni a bible kil thima chuan an ding ta a bible nei tu chuan voisari tlan ru katiang voisari lo horu katianga atia te chuan tlan ru a han ti a an tlan dak ta siawa lo horu a han ti le a an lo ho le ta mani din na thewa an lo ding le a an tlan thar chung khan an du an la theya ti chuan tlan ru lo horu ati ta chena mi pathum te kha chuan an du zong an la nem tiela pakhat ero chu rok hian alo ho le nol thina pathum te kha chuan mani du zong an la nem ta an din na kil an hlo ta ruaka lo ho thina ero kha chu adin na ngai ron hrele chat thina pathum te kha chu an dam lai lotlin na awangin an lo boita an chal atang hian meibu hian amuta an kangral ta kha mi pathum te kha mal som na awangin an din mun an lawa bible chunga in khat lovin an thil don chunga anin khat ani kha atia pakhat kha ero chu vorang main alo warta kha dam chung thila in tinok velo mi lotling ani kha mal som na in avurta ani kha atia amoi ta em maya chuti chuan nitin mai hian bukin kan lo om thina thlatin hian bukin kan om thina ni ti kalo hre chiang ta tong hriat lo lam thu voi khat chu khori biak ina cholni zinga thu soi turin min soma thu soi tur chu kangai tua khovel hi mangai su mi tu poin khovel hi amangai chuan pa amangai na ama a omlo ti hi soi katuma karil ruwa chuan thu han soi rual hi ni in keng hrilowa tuitlain atlawe bok chu lak rual ani lowang hi ni in keng hria pulpita chuan ka han dinga ka ngoi taring maya mi ka chuan minen thuap maya pathian chu ka ngai ta em maya ka ko chunga aron in wal pop hian ka hria ka han tong dona tong hriat lo hi alo ria ka zakle ta sia ka chil ka han lem luya ka han kho lui thina ka han tong don apiang hian tong hriat lo kha ama sale phat thina angai na ka hrilawa ka in thla ta ri deuh mai chu tong hriat lo chuan thu ka soi ta ka thu ngai thatu te chu an lo tap lama ka tui ta em maya kei po chu ka han trap chuak ve roi maya ka thin lunga hian ka ti tur le ti lo tur chu alo chuak oi mai hian ka hria chu tong chi chu zoram chunga hian chumang mai hian azing ta mum hian ka hria ka rilwa chuan zoram lakna tur khandai pakhat tur ani ti kapom ta lalpan aman du chung chuan man ro pui tak alani ang ti karing heta chumi hnuah chuan mi te zinga chuan kamang talawa fian rial tong trai na a ero chuan mi pek ang zelin kamanga
tin a ming te ka vua over chi omin ka hria chu chu ram lang na hla ani a moro chi oma chu chu mi pui zinga lak chuan a chi ani a an san sai chi oma mi mal trial her chuan a chi ani a chung chuan kalung hi ati leng thei em mai thin ani voi khat chu bung tlang khodaya ngon hoya ka chola ka zai ta ka tui ta em maya mi hriat chu ka hlau sia kalung aleng em maya Israel fate sal chuak ho chu ka ma hian kal dup dupin ka hrimaya Israel fate le kan zoram chu ka ma hian alang war maya heti hian ka zai ta over moro lai an san sai over mo ti in ka zaya hetiang ti na hi ni in ka hria ram ala ram thiang hlim ala mi pui to calciumin thoro malam panin kal ro mi mal to lomin lim ro thoula zai on panin kal ro zoram nu lam ngai tur ram lo malam ram eng moi chok panin kal zel ro min hroi tu chatuan lal lian kan ma hroi zelang che ti na ni in ka hria kalung aleng em maya kadam chhung hi dai hialin karing ani ti chuan tlai thlengin ka zaya chawna le thi dan na thil pek ro pui em mai le aril em mai mi hring te ngai to phak lo thi dan na le chawna chuan mi ron tuam le ta lungai hian ka om chin ka hrele talowa ti chuan ka hma hian cross alo eng ta war maya mi sual te tana anuk chat ta chu kanun na hian walei tur ni ngei don hian ka hreta ti chuan ka thidang ta ka han har chuan kan ho tu nu chu tui hun na bula hian alo trap maya ka han har ve le chuan min tlan ta ka chandam tun min tlan ta ka tia kalim em maya chu lo chu chong thleng bial khompuya sakramen ka sem dona ding chung hian ka thidang le ta ka han har chuan mi in min lo pom ding reng maya ka ma chuan cross chu halang war maya mi pui chu han lo tap mum maya chu cross awang chuan rol bo a tul ta ti chuan ram hnuaya hian ka riak thina ka thil don tur mi pek har chuan zanli lai te chole tui lovin ka riak thina thosi poin min se ngai lo dar rimoi alo ri le a kha chawna le thi dan na in ram aron tuam to ne tin ka tin lunga hian khol chu tu ang mai hian aron chu zoi maya thei hil rol lova chiang hian tlang tina chawna in na athokang mi tam tak an chawna bial adangang athia hetiang hian mi an tira bial pali alo langa mi pui chu chawin an lo mu phung maya an chunga chuan number hi a chuang fur maya hriat lo thei po ani lo hetiangin bial khatna thisen lam number riat aum thei bial ni na thazam lam pathum aum thei bial thumna hriat na lam pariat aum thei bial li na cross eng chikua aum thei heng te hi ania hemin nu reivak lo wa hian kan ram harna chuan ti dam na chu alo tlatang e ya thidang le chaw chu an chi alo dang ta em mai renga ka han en mai hian an ma ni chan chu na chu hria in kein hria an kut ka han von hian an tluk na le an chawna number chu ka ne na alo kal thina mak hi ka ti thei em maya tin chu tiang mi chu thin phu re lova mar phu re si te mar phu re lova thin phu re si te ani lama he thil pek hi zorama pathian thil pek lo thleng zinga makber ni in ka hria mihring te hriat phak lo ni in ka hria a changtu te chau lo chuan an hria in ka ring lo he thil pek min an kol lai hian sim khur angai em kong ni lo lama hruai a la om ani lalpa ko nang nge ya hruai tur ani voi khat chu dar rimoi kha alo ri le a ram hnuaya rol turin ka kal dona kan nu chuan
o mi te chu chan dam an ni chuan nuam takin an oma ivaret thei pui em ve o atia a trap ta a atong kalo ngai thlak lai chuan kalung phu hi chol donin ka rhesia ti chuan ngoi rangin ram hnuai ka pan san ta a ni danga karol na thin thing zung thlar kha ka zuk thlenga zan khat chau ka riak mana thim thet theta hian lalpa chuan huan ka neya huana thok tu ta chu mindel te ki bai te an nia ati hian ka hria ti chuan huan chu mi ven tir ta hian ka hria chu huana chuan pangpar mawi em mai hi a oma chu ka veng ta a chu pangpar chu kanun na hian adu em a mi pui an lo kala mi ron thok khum sak thina alo voi ta nop thina kanun na hian aduat em sia a voi ta chu ka tra pha ta thina nakina chuan ka rong bol pui tele ka pastor pui ta chuan mi ron thok khum saka a voi le nop thina ka tra pha ta chem maya nakina chuan van lam atang hian saphing angreng hi alo tla a ambula chuan apuak dara chu chuan leitha asiama alo par vul le ta a kanun na chuan engdang zong a in adu in a thlang thina kan ram mi pui chuan mi ti che sak tum thin ma sela an ti che thei talawa pangpar nei to chuan nakina chuan a chi mi puin an la dil huai ang che chimle marin an la dil ang che a he chi hian chimle mar a thleng anga chakle thlanga lusun te a hne manga lungai te ati lo manga rthei te ati hlimang atia ti chuan mi ten a chi chu an lo la a anei tu apiang chuan an en ning thei tabik lova kan rama hian alo par vul ta chuai maya chu chuan kalung hi atileng thei em maya hela hi kadu pha ta a leilal pon ro pui chu atlomang leipang par moi te po a choi thei kan dam lai ni po hi alo latlang e yang ma se lal du om isua kanei lili par moi lali so kanei katan a par chatuan ram moya shoma po aman minom pui fawa lili par moi lali so kanei ti lai kadu ta em maya chumi nuwa chuan kan ram hi min han entira kan rama chuan zol nei pali hi kor fual ha in an lo dinga an kut an in suya chumi hnuaya chuan kan ram ko ran ni aluta a chuta chuan him taka om tur hi ania ma se ka han en le chuan kil khata zol nei pakhat chuan atui khur a hlawa a in lo tur tui khur a in ta a an in kop kim talawa ti chuan ko ran chu dam lo angin om ta a ko ranin a gol atlan thleng zo talo an ti ta loi maya pakhat ai tur chu kan ram hian a ngak ta a chumi a nga chung chuan kan ram chu pathian ngai lovin dan ngai sanga chimle mar atrama nu nei lo panei lo angin an oma hei ram calcium hi en ro atia kan ram ko ran hian lui pui kan lo dai kai dona mi then khat chuan an lo kai to a ma hroi tu ta chuan hruaina eng an tla chama mi pui kal chak le lui dai kai chak chu an rom vak maya ma hroi tu ta chuan mi pui rum chu an han shrok le mai thina chuti lai tak chuan kan chunga chuan dar thalang ang maya eng tak mai hi alo thloka malam kan clear drop maya kan ma hroi tu chu salian pui ang hian alanga kong khamzong hian awm ro maya a fa te nu te a pe duaya tin salian pui chuan a mui aron ti seya kan ram mi pui te thisen chu a fop duam maya tin kan ramin chu a han mu chuan an boi ta em maya nu tur zonga pa tur zongin an mang angin an auta a tren khatin mani nu lo tur an bela tren khatin mani pa lo tur an bela mi pui chu an vak dar nuai maya an kal sot thei talawa ti chuan kan ram chu sa kholama amu hil ta vung maya nun na hi atla cham ta em maya dan sualin kan ram a hne hle tamaya leilon hlui zol hlom tak ang hian alang ta a dar rimoi alo rile ta a kathin lunga hian
enga nge ilungai iom na hi hun lo mo masin ti hian ka hria daya rol turin ka kal le ta zan khat karia nuwa chuan ka chhum nga thin chu alo kal ta ka en renga azam dara pathian pakhat mi pathum thina ni berin ka hria hun pui pali alo lang war maya mi pakhat hian la hlum ang hi kol kil tlenga han vom hian ka hria a han vom hruya chuan a kha tokin la hlum ang chu alo wai thla a hnuai theuh chu khovel atling veka en ngun la eng hun laya om nge ini hriang ti in ka hria heng hun hi a zol nei le puithiam te cholui siam hun alo ni a chung hun chu ke ni tan po khar ala ni chuang lova chunglama chuan lungoi na pangpar hi alo vul chuk maya mi chak tan chuan zol nei ni na kong ain honga puithiam ni na kong po ain hong ho boka chung chu nei chakin kan rom vak vaka ni tin hian in ti thiang lim katuma ka be hle nu chuan ka ma hian tlang pathum hi alo lang ta a tlang pakhat na chunga chuan puanzar thiang lim hi aron in zara a thiang lim em maya thinlunga thiang lim te chu an eng a thole ti hi a chuanga ka thinlung chu alo lang ve a puan chenang khai ang mai hi ani sia ka chan phak ani lo ani hi ka tia ka tap ta zoi zoi maya tin chu tlang chu an niam roi roya a bota a tin tlang pati na chu alo lang le a asang em maya ifel na in atlin lo ti hi alo lang le ta ut maya ka damna khovel hi khovel ruak alo nia million le hausa kan ona te hi o tlak an ni lo hi ka tia kanun hi alem mai alo nia lungai na chau lo chu engma hi a om lo van han ti te pialral han ti te po hi tu ma chan phak tur alo ni lo hi ka tia lungai na in ka khan zota leilung hi a thlon alo ni doi maya chu tianga rei fe kom nu chuan ka taksa hi a khur maya zan laya mu thei lova kom lai tak chuan tlang pathum na alo lang ta ta chuan cross hi alo langa ka thinlung hi a en phak lo reng om lova ka hlim le ta em a lei lom na le krista mel chu alo dang lam em maya krista mela chuan pangai na top nei lo aluang chuaka voi khat hanen chuan en non le lo thei ani lova a en chianga piangin khovel lam chu an hoi le to lowang krista kebula ni leng le zan khuwa om an du to zo kang ti chuan pathian rong bol te chu anuam ta em maya eng kim mai hi ka hre zo ta vek emo ti a ol em a pathian mu to mel le lamulo mel te hi hrevek in kein ria soilo tur soi palpo a ol hle ani mani tongpo ven ngun angai hle cross enga chuan langlo reng hi a om lova kan ril ruwa thil om zong hi thubrual ani lo ama chau chu sual ngai dam thei tu ani a krista mangai na chuan leilong hi athabat mai alo ni krista ka aya thi le misual tana thia chu a en nomin angai nom em mai kalvari tlanga nunna lui lo luang chuak misual faina lui ngei mai chu kan ram hian dai lo hian akama chuan kan lo ding mup hian kamua lui dai a piang ta chu an limin an lo em zel maya akama ding le lui dai ta chu an dang lamin an mela a hret em maya rong noi lo ang mai hi an ni a biakin po ka lua lo ka en ti rang che atia lalpa lua lo chu an thom alo dang em maya tin kan ram chunga hian chhum in ang lo pui hi azinga a in then le phuk thina chhum var hnuaya mi te chu an lim em a chhum dum hnuaya om te ro chu an kut an ral thuam ken chu atla zoi maya ti chuan kan ram chu lim ang reng hle si hian amang ang hle maya dar moi alo ri le a ram hnuaya rol turin kain bo sai le ta a ram hnuaya chuan kaum le ta a ruang lian pui mai pani hian lalukhum pakhat hi an lo khum run maya
pakhat zawk chu thir kawr hian a in thuam bur mai a pakhat erawh chu puan pan pali in a khu a tak dep tu chu a sen ani a dot tu chu puan dum ani a dot le tu chu puan pawl ani a chung ber chu puan var ani tin lal lukhum lian pui mai an lukham khan thu a soita lal lukhum hlui ber kani lal lukhum thar ber kani zaveta thla kalau kal lain ram laia mi ten min du lova ram sira mal ka soma sema thla mupui angin kalau lenga ram laia mal ka soma a han ti vele chuan ruang pakhat puan pan palia khu kha kan ram puan noi nung ber a sen kha a han pot chuaka adumin atak adepta an han pot chuak le adum polin adelta chu ruang chu tho a han tuma ruang pakhat thira in thuam khan alo khan bet chual maya a tho thei talawa tin puan dum pol kha an han pot chuak le puan var khan ruang chu atuam ta ti chuan ruang khan tho a han tum le a khan bet tu bop kha atlari chhor maya ti chuan a han tho ta a han ding mai dona asam chu alo in phiar zom tlat mai chu alo ni tran a han siam non le alo ding chuak ta ruang pakhat po kha alo tho ve tin thu nei na an han in hlan dona anin pethiam lowa kan ram he akak pui abal hlok maya tin lalukhum nei tu khan lalukhum kha a choi kanga puan var sin luchunga chuan a ngat ta ti chuan lalukhum khum tu chuan ma a hruaya pakhat po khan lalukhum khum lovin a zui ve ta bum buma kan ram hian a thlir thuap maya tin lalukhum nei tu chuan kha en reng ro in ram din chhuadan tur ani kha lalukhum changtu hian mi en ngun anga yang ketliak kalin kakal don ani man ai khan kanu chui a harang ngun taka mi en tu lo chuan mi mu thei lawang mi en tu lalukhum kha tu man an lak sak lawang finna tharin kan niak a char chok le thinang hei hi alom in do kan thar le in ram puan ka sil tir tur chu mi en la bolovin mi en reng ro atia zoram hi alu hain mi mu thei lo thin ani atilea ole heti zong he tun truma kan ngai thak thei chu alo ni le ta ngai thla tu zong zong ta chunga lom thu kan sei le mol mole